Awle M story channel ah ka lo lawm leh cheu a min la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe leh tur leh like leh share te kha min lo tihsak leh theuh turin ka rawn sawm leh hmasa cheu a ni e bible chang tawi te ka rawn chhiar leh lawk ang e thufing te bungkua chang 13 hmeichhe a chu a awm hle hle thei lova a mawl a engmah a hre lo loving you ziaktu Becca. Chaw pawh chhum lovin noodles ka lei khawl sa ho chu ka chhum ta tawp a, ei sawk sawkin ka insiam nghal zung zung bawk. Ka inpeih fel deuh tih chuan OP chu a rawn thleng chawp chilh nghal bawk a, a hmel chu a nung sar a. Rema te lo nghak lawk ang aw a ti a, a hmanhmawh viau emaw ka ti a. Eng nge an lo tih ve dawn ka ti haw. Aw min lo kalpui ve dawn a ti awlsam then, ka hnial hran lo. Rema leh Jasper-a te chu ka inah chuan an rawn lut a. Jasper-a chuan min rawn hmuh rual rualin a rawn nui suk a, a inthuam dan zawng zawng nen sawn a pa hluah hluah ni tawp mai. Motor pakhata kal kan duh vangin Rema chuan kan inkawtah chuan motor a dah a, Jasper-a motor-ah chuan kan chuang lut ta vek a. A hmaah chuan Jasper-a nen chuan kan thu dun a, ka kut ta hum ran bawk. Motor pahnih ken kan tih loh chhan pawh zam vel atana buaithlak duh em vang a ni. Effie pawh thil tha deuh nei thar ang maiin a hmel a nung sar mai alawm, Rema chuan a ti a, midang ho chu an lo nui dar dar. Kei erawh in rum zetin Rema chu ka melh a, engah mah la ngaih hmel loh leh nghal. Bawihi, a tawk tawh em em lo em ni? Nin hmel zetin Rema chuan a ti a, OP lah chuan a lo melh deuh rawm rawm. Min lo zui ro pawh kan tih loh kha, in duh thuin min rawn zui a, eng nge ning leh tur si chu min lo zui vel. OP lah chuan a ti bak hlar a, dik tak chuan kei pawh hian ka ning deuh tawh. Thil ho mai mai a en a, kan kut tin kan chei chhung zawngin min lo nghak a, a duh luk bawk nen kan rei viau bawk. Tunah lah thil ho mai mai a en leh a, a ha ve miah lo emaw ni. Chutiang lam pawh ka sawi chiah lo, naktuk lamai chau viau dawn a nia. Chuvang chuan vawiin chu hahdam i mamawh lawm. Hetiang thil ho mai mai ti tawh lo hian in lamah haw zawk ila tha lo maw? Rema chuan dam dap hian a ti leh a. Ni tho mai, anih chuan haw tawh mai ang u, a ti a. Amah zawk chu a kal nghal nal nal. A hnungah chuan kan zui a, motor kan thlen chuan a lo ding fel ran tawh mai. Jasper-a chuan car lock chu a hawng thuai a, kan thu lut nghal thap. OP te in lam pana kan kal lai chuan OP leh Rama chu an inhnial leh deuh bap bap thin a. Jasper-a nen chuan nui ngam chiah si lo hian a rukin kan lo nui kur kur ringawt a. OP te in kan thleng a, kan chhuk thla nghal diak. Inchhung kan luh chuan an lo thahnem tawh bawk nen an thawm pawh tha hlawm viau mai. OP te thlah hi chhungkaw hung tak an ni a, an khawsak pawh harsa hlawm lo bawk. Rema pawhin nu leh pa anga en a nei a, Rema tan chuan an hlu hle a, tunah hian an cheng ho vek bawk. Rema chuan kan bulah, Tun hun ka thlen theih nana mi pawimawh ber te an ni. Fa an nei thei lova, ka tleirawl lai khan an ni hian an bula awm turin min sawm a, tichuan an fa ang chiah min enin engkim min tihsak a ni, a ti thin. Tlai lam deuhah chuan Rema leh Jasper-a te pawh chun haw ta a, keini pawh chaw teiin zan lamah chuan kan titi ho nak nak a, a nuam viau. OP nu leh pa te pawhin an fanu angin min en a, fahrah ka ni tih an hriat vang nge ka hre lo. Pasal ka neih hunah chuan nu leh pa chan an chan duh thu an sawi a, ka lawm viau nangin ka inthlahrung a, engtin mah ka chhang lem lo. Naktuk mai hi inneih ni nih tawh vangin OP nen chuan mut hma kan duh a, a room lamah chuan kan inzui chho va. Mut hma tuma room pane ti lo chuan khumah chuan kan mu a, kan titi dun ta mawlh mawlh a. Pasal nei a chak ruala a huphurh zia thu te chu a sawi siam siam a. Chutiang a sawi takah chuan kei pawh hian ka lo huphurh ve khawp mai. A chhan erawh ka hre hauh lo thung. A hma ang khan kan inzui nasa thei tawh dawn lo tih ka hriat vang te pawh ni ngei ang. Kan muthilh meuh chuan a hma tawh lo khawp mai. Kan titi a, a chang leh kan mittui tla thul. Dik tak chuan OP nen hian kum khat vel chauh kan la inhria a. Mahse ka tan chuan ka nuna mi pawimawh ber te zinga mi a ni ka ti lo thei lo. Ka mamawh hun apiangah ka tan a awm zel a, ka thian a nih mai piah lamah ka unaunu nip tel bawk. A lakah thuruk ka nei ngai lo, ka harsatna te leh ka manganna te a hnenah zep hauh lovin ka sawi a, min puih theihna lai a nei apiangin tlan chhe lovin ka tan a awm reng zel bawk. Harsatna tawh hun a lo nei nih pawhin tlan chhe mai lovin pui turin ka awm reng zawk ang tiin a hnenah zanin khan ka intiam a nih kha. Zing lamah min mawlhtu an awm emaw tih mai turin kan harh hma hlawm viau a, a awm ve tho e. Vawiin hi OP leh Rema te pum khat an nih hun tur a ni a, kan phur tlang hlawm viau mai. Zing atangin kan ri le lu hlawm mai a, mo chei tur an lo thleng a, OP a inbual zo chiah bawk nen an chei nghal zung zung a. An zawh chuan kei chu min chei ve leh nghal a, min chei zawh chuan darthlalang ah chuan ka in en vang vang a, ka inhmu tha ve khawp mai. Simple deuh a inchei kan duh thu OP nen khan kan sawi lawk sa a, an thiam bawk nen kan lang tha dun hle a. OP chuan mo kawr chu ha a, a inhmein a mawi tak zet. Jasper-a chu mo hruai turin a lo kal a, min hmuh chuan hawisawn lawk nachang a hre lo. Kan inkar hi OP chhungten an hre vek tawh a, chutia min en reng chu an lo fiam nak nak hlawm a, ani pawh chu a nui suk suk mai. Car nalh zet hi a rawn khalh a. Kan thut luhna turin kawngkhar chu a hawng a, OP thut luh hnu chuan thut ve nghal mai ka tum chuan i nalh lutuk. Jasper-a chuan ka beng bulah chuan a rawn ti hram. Ka lo nui sei ringawt. Awi, kei chu ka hup phurh e! Motor a kan tlan mek lai chuan OP chuan a ti deuh hluai. Chu, pasal nei duh leh si lo mi? Jasper-a chuan nuih zat hmel zet chuan a rawn ti a. Chutiang lam pawh ka sawi loh kha ka hup phurh ka ti ringawt alawm. OP lah chuan a lo ti deuh hmak. Darthlalang atang chuan Jasper-a nen chuan kan in en a, kan nui ringawt. Vawiin chu kha i nalh ve khawp alawm. Mahse Cherry chu i la tluk lo deuh chu ni. Jasper-a bawk chuan a rawn ti leh. OP chu a ner nasa khawp mai. An inneihna tur vel kan buaipui lai khan kan inzui chhuak nasa hlawm a. An in ngam tawh viau. OP pawhin a hnathawhna boss angin a en em em tawh lova, a ngam piap piap khawp mai. Nanga hmuh hmelthat ka ngai lo ve, ka pasal turin hmeltha min tih chuan a tawk. OP chuan a ti deuh hmak. An awm dun tawh hi chuan an inhnial reng a, a buaithlak tak tak a ni. OP te veng leh Rema te veng hi a inhlat tham deuh vangin tlan chhung pawh a rei ve deuh a. Kawng tuan chuan OP leh Jasper-a te chu an inhnial tluan parh. Ka lo nui char char ringawt. Awi Effie, Jasper-a hi then daih teh. A tawng theih dan em em te hi. Hetiang em em a mipa tawng thei hi ka dam chhung hian ka la hre ngai lo. Lo innei pawh ni ula a hnial char char zel mai ang che. OP chuan Jasper-a chhan ngaihna hriat tawh loh vang chuan ka lam hawiin a rawn ti hlak hlak a, ka lo nui ringawt. Teuh lo mai, kan inthen dawn lo. Nangni ai ropui zawk hian kan la innei dawn. Chuan thil pakhat, ka hnial che ni lovin nangmah zawkin min hnial char char zawk a nih kha. Jasper-a chuan a ti a, A lo nih vel tak chu ti hmakin OP chuan pawn lam chu a hawi daih. A tawng tawh lo hrim hrim. Biakin kan thleng a, mi chuan lo tam tawh khawp mai. Motor kawngkhar chu Jasper-a chuan a hawng a, ka chhuak hmasa a. OP kawrfual chu ka chawipui a, biakin kawt kan thlen chuan OP chu a thaw deuh vang vang a. Biakin chhunga kan luh lai chuan Rema chu ka va en a, mit tla lek lovin OP chu a lo thlir ngawih ngawih a. A mit mingah chuan OP duhzia hmuh hmaih thei ni lo. Pastor in thutiam a cham tir lai te chuan an tih mai mai loh zia leh thinlung taka an cham zia chu kei mai ni lovin biakin chhunga mipui awm ho chuan an hre vek ngei ang. Inneih hun serh vel chu zo va, mipui chu lo dingin mo leh mo neitute biakin atanga an lo chhuak tur chu an lo lawm a. Biakin pawn kan chhuak chiah tih chuan pangparin min lo theh a. Jasper-a ka en chuan a samah chuan pangpar chu a lo awm deuh niai a, nui hak hian ka tih tlak sak a. Mipuite chu lo chhuakin innei zo hlim te mai bakah mo thiante chu min rawn chibai sap sap hlawm a. Thlalakna te kan nei leh a, ka ke chu a na ut ut tawh mai. Kei ai mah chuan OP ke chu a nat ka ring tawh zawk. Mahse a hlim em a hah hmel pawh la pu lo. OP chu Rema te inah lawi turin monu lam atanga an chhungte leh thian hnai te nen kan kal a. An zai dup dup bawk. Rema te in kan thleng a, mi an lo tam tawh khawp mai. OP a lawi lut chiah tih ah chuan an au deuh dur dur a. A nuam a ni tawp mai. Ka chau lutuk tih leh khumah mut thlak a rual a. Tunah hian an nupa room turah OP nen kan awm mek a ni. An in a lianin a changkang bawk a, an room a fel fai thlap a. A zau bawk nen a nuam tak zet. Inthlak vat ila chaw te kan ei dawn nia, kan bo rei lutuk chuan an lo zawng palh ang che. OP bulah chuan ka ti a, zawi zetin a rawn thu chhuak a. Zan lam chu kal loh mai te ka duh nia, mahse kal ngei ngei ngai bawk sia, a ti nang nang. Ka lo nui ringawt. Zan lamah hian an pualin party la awm dawn a. Hun kan nei tam tawh viau lo. Party na hmunah chuan kan thleng vek tawh a, OP leh Rema te erawh chu an lo la lang lo thung. Lam tual zau zetah chuan couple te te in an lam a, kei erawh thutna an siamah chuan ka thu thung. Jasper pawh chu ka bulah chuan a thu ve run a, eng emaw ngaihtuah hmel a pu. Eng nge i ngaihtuah a, i hmel a dik miah lo nia, ka ti zawi sep. Ka lam chu rawn hawiin lu a thing a, a nui suk bawk. OP te nupa chuan lo thleng a, kut kan lo beng dur dur mai. Tanna hun te kan nei a, zaithiam an sawm bawk nen thiam takin an zai a. A aw nalh bawk nen ngaihthlak ka kham lo viau. Cake cut na hun te kan nei a, mipui te chu min rawn sem diat diat bawk. A hnuah chuan nupa tuak thar te chu infiamna te an neih tir a. Quiz ang reng nen an intawn dan vel te leh an inngaihzawn dan vel te chu an sawi luih tir a. Mipui ho chu an lo nui dar dar mai. An pahnih chauh chuan an lam tir a, a hnuah midang te pawh chu an lam ve sap sap hlawm a. Keipawh chu Jasper-a chuan lam turin min sawm a, mahse ka thiam lo vangin ka lo hnial a. Ka zirtir ang che a tih deuh tlat avang chuan kan lam dun ta a. A pheikhawk a rap tura min tih vang chuan ka rap a, a tir lam chuan ka zei lo lutuk chu ka tlu leh tep zel. Nghet zetin ka kawngah chuan Jasper-a'n a rawn chelh hlauh, ka tlu lo hram. Music chu tawp a, monu pangpar vawrna hun an nei dawn a, hmeichhe ho chu kan ding tlar thap. Jasper-a awmna ka va en chuan a lo awm tawh hauh lo. Khawiah nge maw lo kal hman ni? OP chuan pangpar vawr tur ang deuhin a pangpar ken lai chu vuan a, mahse vawr lo. Mipui ho chu an lo au dar dar a, pangpar chu a vawr tawh mai dawn emaw ka tih laiin a rawn inher a, ka lam chu rawn panin pangpar chu min rawn pe a. A awmzia ka hre lo lutuk chu ka lo hawi a ringawt. Chutah light ho zawng zawng chu a rawn thim vek a, light pakhat chu rawn engin kei chu min rawn chhun a. Eng nge thil awmzia ka hriat loh em avangin ngawi rengin ka ding mawl tawp a. Ka hmaah pangpar nalh zet keng chungin Jasper-a chu a rawn lang thut a. Mak ti taka ka melh lai chuan nui sangin min en a. Eng nge thil awmzia hi? tiin ka zawt ha. Nui sak chungin, I hre mai ang, a ti ringawt. Eng thil nge tih tum tih ka ngaihtuah mek lai chuan ka hmaah chuan a rawn ṭhing ṭhi a, mak ti lutukin ka melh reng ringawt. A pangpar ken chu a sirah dahin a kawr chhung atang chuan zungbun bawm hi rawn la chhuak a, bawm chu a hawng a ka lamah zungbun nalh zet mai hi rawn keng lang a. Efi Liansangpui, khawngaihin min nei rawh. Hlim takin ka siam ang che tih ka tiam a che. I mittui ka ti tla ngai lovang tih chu ka tiam thei lo che. Mahse hlim taka siam tur chein ka theih tawp ka chhuah ang. Kei hi i pasal atan min pawm hram rawh, a ti a. Mittui tling pam chungin ka melh. Mipui lam atang chuan aw ti rawh tiin an au lauh lauh a. A thenin kut an beng a. He thil hi a tak tak chu ni sia maw? Min chhang la, beisei nei zeta min melh pah chuan a ti a. Tap chhuak hawk pah chuan, Aw, ka nei ang che, ka ti a. A thaw huai tih ka hmu reng. Ka kutah zungbun chu min bun tir a, pangpar min pe zui nghal zat bawk. Mipui thawm chu tha tak a ni. Min lawmpui thu an sawi sap sap hlawm a. Jasper-a chu rawn ding chhuakin min kuah vang vang a, a hnuah ka chalah chuan a rawn fawp leh a. Tuna thil thleng mek hi ka mumang chu a ni hauh si lo a, ka mumang a niang tih ka hlau tak zet a ni. Party a zo va, Jasper-a hotel-ah OP te nupa chuan honeymoon an hmang dawn a, keini pahnih chuan kan zui a, midangte erawh in lam panin an haw tlang nghal thung a. Hotel kan thleng a, room chhung kan lut chiah chu OP chu a au deuh hluai. A van mawi em em, hei hi nangma chei tir vek em ni? Rema melh pah chuan OP chuan a ti deuh hluai. Rema chu nui hawk chungin a lut hing a, Hei hi chu kan nupa tan Jasper-a hian a bik liau liau a a lo chei tir a nih hi, a ti sup. OP chuan Jasper-a chu en vatin, Kan lawm lutuk a nia aw, a ti a. A mitmingah chuan a lawmzia chu hmuh hmaih theih chi zia zang a ni lo. Mawi in tih chuan a that chu, hun nuam takin hmang dawn nia. Kan ti buai ang che u, kan kal phawt ange, tih pah chuan Jasper-a chuan ka kawngah a rawn chelh a. Kan inzui chhuak nghal a. Motor a kan chuan lai te chuan ka nui leh ver ver thin. Ka kut a chung bun Jasper-in min bun tir ngei chu ka melh char char bawk. Min nei duh lo ang tih kha ka lo hlau lutuk a, i chhanna ka nghah lai khan thawk pawh ka thaw tha hman lo. Jasper in a tih chuan a lam chu hawiin ka nuih sen sen a. Engvangin nge ka hnial ngawt ang che, ka hmangaih che tih hriat chian kha ka tih chuan a hma a thil thleng vang khan ka inrin tawkna hi a chhe vek tawh lawm. Mahse min hnial lova ka lawm lutuk a nia, kan inneih hunah chuan pasal tha tak ka ni ang tih ka tiam a che, a ti a, ka ringhlel lo. Chuan khatiang thil kha a thleng dawn tih kha tu tuin nge hria a? Ka sawi awmzia chu Rema te nupa kha chuan an hre chiang anga midang hria an awm em? ka ti a, a nui suk. Ka nu leh pa ten ni mai, a ti a. Nurinte te nupa hi kar hmasa khan phaiah an kal a, an lo la haw lo a ni. OP nu leh pa te khan lo kal ve turin an duh viau na chungin Pamuana in check up a ngai ta si a, Jasper-a min hrilh dan chuan Pamuana chu that lohna em em a nei lo a, thaw veng huai mai. In kan thleng a, motor atanga ka chhuk rual chuan Jasper-a chu a lo chhuk ve a, a haw tlang nghal mai dawn emaw ka tia, ka lo melh mawl tawp. Engei tih dawn ka lo ti hu a rum nghut, ka lo leng dawn a ti bul hmuk. Awle lo kal la ka ti sep. Step ah chuan kan inzui thla a, in kalhna chu ka hawng rawk rawk a, ka zawh chuan kan inzui lut nghal a. Jasper-a chuan chhung lamah chuan kawngka kalh a, ka chau lutuk chu engmah ti kawi lovin khumah chuan ka thu hnawk. Ka bul chetah chuan Jasper-a chu a rawn thu ve nghal bawk a, a rang lama inneih ka duh dawn a nia, a ti sup. Ka lo pawm thlap. Kan inhmangaih tawn em em a, a chhungte pawn min pawm vek bawk nen, a duh dan chu ka duh dan a ni tawp mai. I tih dan dan a ni mai, mahse ka ti sep. Palai tirhna turah ka buai a ni. Fahrah ka ni a, innei mai tur kan ni bawk nen, chhungte tumah pun tur ka nei dawn lo va. Chu chuan hrehawm min tih tir a ni. A hma kha chuan pazawn te kha chu ka nei ve ngei alawm. Mahse kan inneihna kan thulh leh tak si avang khan engkim chu a buai zo ta vek si. Ka ngaihtuahna chu Jasper-a chuan a lo hria a ni mahna. Ka kutah chuan rawn humin, Inngaihtuah buai duh suh. OP nu leh pa te khan engkimah puih che an inhuam a, an fanu angin an en che tih hriat kha. Kan haw hma khan ka bia a. An ina palai kal tir turin an hnial lo nia, a ti sup a. Ka thaw veng huai mai. Ka tan hi chuan an van hlu tak em aw. Jasper, ka ti sep. Lungawi loh hmel zet chuan a rawn rum hawk. A ngaihna hre lo lutukin ka melh chhoh lai chuan, Cherry, ka tan Cherry ni a, i tan pawh bear ka ni, hre reng rawh, a ti nghut. Ka nui chhuak hak. Awle a nih chuan bear, ka ti a. Enge ni ka nupui hual? a tih chuan ka lo ner nang nang a, a nui chhuak hawk hawk mai. Zawh tur em em che pawh ka nei lo, ka au ve mai mai che nih kha, ka ti a, a nui che leh dawt. Ka ham bai bai a, ka mit a kham thu mai. Zan a tlai ve tawh bawk nen mut chhuakin min zem chiai chiai a, I mut a chhuak a nih kha muhil rawh, kei pawh ka kal ange. Ka nu leh pa te hnenah thu lawmawm hi ka la hrilh lova, in ka thlen hunah message in ka rawn hrilh dawn che nia, a ti a, a tho chhuak zui nghal bawk a. Kawngkhar thleng chuan ka thlah a, kan in mang tha hnu chuan a kal mai dawn emaw ka ti a, mahse a lamah chuan min pawt hnai thutin min kiss nghal ngawng ngawng a. Kei pawh chuan ka lo chhang let ve vat. Rei ngial min fawh ngawng ngawng hnu chuan kham loh hmel takin min thlah a. Muttui leh ka hmangaih, nakinah chuan hetianga inthlah hi kan ngai tawh lovang, a ti a, nui hakin ka lo bu nghut. Bear chuan OP nu leh pa te hnenah chuan palai chu a tir ta ngei a. Kei pawhin nu leh pa tiin ka ko tawh a, an fanu ang chin min en bawk nen, ho lam taka pasal ka neih chu an phal lo. OP-in pasal a neih dawna an phur ang chiah khan an phur a. Beer lah a lo hmanhmawh ve bawk nen thla leh ni 15 hian kan innei dawn a, dan khatna inneih kan tlin lo vangin dan hnihna in kan innei dawn a, mahse ropui taka inneihna buatsaih chu a duh ni. OP mo thianah ka hmang dawn a, beer pawh inremah hmang leh dawn bawk. Biakin hawnga pasal neih ka chak ve khawp mai, mahse kan thei ta si lo nen picnic spot pakhatah inneihna chu kan buatsaih a, mo kawr leh lawi kawr te pawh kan thlang fel diam tawh. Engkim chu a kal tluang pur a, beer lah chu a phur tawh lutuk a, a za cheng tawh mai. OP chuan a fiam zuk zuk reng a, huatah pawh la lo, a lo nui mai zel. Vawiin tlaiah hian Nurintei te chuan chaw eiah min sawm a, kei mai ni lovin OP te nupa pawh an sawm tel ve bawk. Beer chuan min rawn lam a, OP te erawh anmahniin an lo kal mai dawn a ni awm e. In atang ka chhuah chuan motor nghengin beer chu a lo ding a, min hmuh chuan min nuih suk a, nuih let ve sakin a bulah chuan ka va ding a. I nalh lutuk, a ti sep a, ka chhip atanga ka ke thleng chuan min melh chhuak vek bawk. Nang pawh i nalh lutuk, ka lo ti ve sep. Nui sukin motor kawngkhar min hawn sak a, ka thu lut ve nghal a. Beer te in kan thleng a, Rema te motor pawh a lo inhung fel diam tawh mai. Taka ka la sawi loin ka hria. OP pawhin hna chawlhsan a, Rema tih vang ni lovin ama duh thu ngei a bang a ni. A sawi dan chuan innghak a nupui tha tak ni a duh vang tih a sawi a, tha ka lo tihpui khawp mai. Kei pawh Rema bulah chuan ka la thawk ve reng a, mahse biar hian kan inneih hunah chuan ka hna chu bansan mai turin min ti a, ka hnial bik lo. In lo thleng maw, lo kal rawh u, tiin nu Rintei chuan min lo lawm chul a. Sitting room lamah chuan kan inzui phei a, Rema te nupa pawh an lo thu vang tawh mai. Pamuana chuan min hmuhin min lo lawm ve hluai a. Chaw ei pawn peih tawh e, in duh hun hun a ei thei nia, nu Rintei chuan Pamuana bula thut thlak pahin a ti a. Ril a la ṭam vak lo vangin kan la titi khawmuang leh phawt a. A hnu deuhah chuan chaw chu kan ei a. Chaw ei e ti lo chuan kan nui leh hak zel a, a chhan pawh Bear leh Opi chu an inhnial reng vang a ni. Opi thil sawi apiang chu Bear chuan a lo hnial kalh a, Opi chuan ngei hmel tawh tak a ni. A mipa zawkin a hnial zat zat mai bawk sia, a buaithlak duh viau mai. Chutih rual chuan a hlimawm em em bawk a. Nurinte, Jasper-a hotel-a ka thawh lai chuan maw ka hlau thei lutuk. Mahse ka thiannu nen hian an inkawp chho a, a lo hlauhawm mang bawk si lo a. A la tawng thei em em zui. Engtin nge hetiang ang em em a tawng thei fapa hi in neih theih zawk a? Tiin OP chuan Nurintei chu zawt a, kan lo nui huk hlawm a. Beer erawh chu a rum nghut thung a. Ni e, a hma chuan hetiang hi ni ngai lo. Effie a rawn tawng a, a mizia hi a inthlak a nih hi. Nurintei pawh chuan nui hak hak chungin a ti a. Ka mipa hriat tawh chuan a la tawng thei ber ang. Hmeichhe hnial a la hrat em em zui, a ti leh hram. Kei pawh ka hmeichhe hriat tawh chuan i la tawng thei ber. Beer chuan a rawn ti ve hluk. An inmelh rum nasa bawk sia, a nuihzat thlak duh tak zet a ni. Chaw kan ei kham hnu chuan OP nen chuan kan che sawk sawk a. Nula pahnihin awm tho hnain awm mai mai nuam kan ti bik lo va. Min hnial nasa viau mahse kan ti lui ve ṭal a. A hnuah chuan min hnial tawh em bik lo. Kan zawh hnu chuan sitting room lamah chuan kan kal ve nghal a. Nurintein min hmuh chuan, Min lo zui lawk ta che, a ti sep. An nupa room ah chuan kan inzui phei a. Khumah chuan thu turin min ti a, ka thu ve vat. Ka lawm tak zet a ni, ka fapa i ngaidama i pawm leh vang hian, a tih chuan kan inhmangaih tawn a, awm hrang thei kan ni lo lawm. A tel lo chuan ka hlim thei dawn lo tih ka chiang a, a thil tih vang khan a inchhir hle tih pawh ka hre bawk a, a thiam lo ni bik lo a, ka thiam loh pawh a tel ve tho bawk a, a laka lungawi lo reng thei ka ni lo lawm, ka ti ve sep. Tawngkam ka thiam lo bawk nen chutiang bak chuan ka sawi thiam lo. Kan fapa in hmeichhe tha tak a tawng che hi U Muana nen hian kan lawm tak zet a ni. Chuan hei hi la rawh, ka monu tana ka dah that a ni a, ka monu i ni mai tawh dawn a, i ta tur a nih hi, a ti a. Ban bun mawi zet mai chu ka lamah chuan a rawn lek chhuak a. Mahse hei chu i tan thil pawimawh tak a ni anga ka la thei lovang, ka ti a. Hei hi kan chhungkaw inthlah chhawn zel a ni a, i ta tur a nih hi. He chhungkaw mo te hian an inhlan chhawng zel thin. A ti a, kei pawh chuan hnial lovin ka lo la ve ta a. Daria tarik chuan haw turin kan intin tawh a, motor a kan chuan lai chuan ka nu khan enge sawi a, a ti sup. A lam chu hawiin a hmel pa zet chu ka en a, midang hriat chi lo ka ti sep, a rum nghut. Kan inzawn kan thleng a, Muttui aw fimkhur deuhin motor khalh la, i ni thlen hunah min lo be dawn nia ka ti sep. Kawngkhar hawn ka tum chuan ka thei lo. Thil theihnghilh neiin in hre lo maw? a ti sup. Hrethiam lo zetin ka melh. Nui sukin a lamah min pawt hnai a. Eng nge mawi tih le miin min hmu ngasin? ka tih chuan a nui chhuak hawk mai. Tuman min hmu dawn lo, motor chhungah kan awm hi. Chuan ka thil duh chu i hriat ka ring. A ti a. I mit chhing phawt rawh, ka ti a. Nui leh sukin a mit a chhing a. A hmuiah chuan ka fawp zeuh a, mahse a lo duh khawp lo nasa. A ai min pawt hnai leh sawtin a tukhumah chuan ka kut chu ka rawlh lut a, ril zet chuan min rawn fawp zui ngawng ngawng. Eng thu mawi sawi kha? Mak ti lutukin ka melh a. Rose-i chhuak, engtin nge nih theih ka hre lo, Bear chuan a ti leh sup. Engtin nge chhuah theih zawk? Engtin nge kan tih ang? Ni lo, engtin nge chhuah theih zawk? Tiin ka tawng mawlh mawlh. Cherry, hlauthawng suh, zalen takin a awm rei hauh lovang. Kan chunga a thil tih te vang khan zalen takin a awm ka phal dawn hauh lo, Bear chuan seh chilh nakin a ti a, kei pawh chuan chu chu ka duh dan chiah a ni. Tunah khawiah nge awm ang? ka ti a. An inah awm ka ring. Engtin nge awlsam taka an chhuah tir tih ka hre chhuak thuai ang, a ti leh hrawk. Engvang nge ka hre lo, hlauhthawnna in ka khat a. Eng thil emaw tak chu tih leh nge tum ka ring tlat a ni. Rema leh OP te pawh chuan Rosie chhuak tawh tih chu an hria a, OP phei chu a thinrim hle nghe nghe. Bear chuan Rosie chhuah chhan chu a chhui a, mahse a hre thei mai lo. Rosie lah chu a thawm a reh vung vung a, mahse ngaih tha tak chuan ka la awm thei chuang lo. Khatiang thil rapthlak kha ti tawh a, eng emaw tak chu tih leh a tum ngei ang tih chu ka ring nghet bur a. Mahse engtin nge chet a rawn lak ang tih erawh chu ngaihtuah ngaihna pawh ka hre lo. Kar khat lai a liam leh tawh, kan inneihna ni riat chauh a awm tawh a. Ka phur rual rualin ka chhungrilah hian hlauhthawnna a awm tlat a, ka hlim famkim thei lo a ni ber. Naktukah hian interview beer nen kan nei dawn a. A chhan chu beer hi India rama businessman hlawhtling pawla an thlan avang leh Mizorama sumdawng hlawhtling naupang ber a nih vang a ni. Interview nei tur chuan kan inbuatsaih a, ka khur ru deuh dar dar mai. Hetiang ang thil hi ka la tawng ngai lova ka zam tak zet a ni. Hlauthawng lo la, i bulah ka awm tlat dawn alawm, Bear chuan a ti a, ka lo bu nghat ringawt. India rama sumdawng hlawhtling ber pawl leh Mizoram lama sumdawnna hlawhtling naupang ber ni bawk Jasper Lalhruaizela leh a nupui ni mai tur kawmna kan nei dawn a. Thlirtu mipuite lo kalsan mai lo ula, a tawp thlenga min ensak turin ka sawm hmasa cheu a ni. Min interview tu tur chuan a ti hmasa a. Zawhna chi hrang hrang te min zawt a, tha tak chuan ka chhang ve mai a. Nupa in ni mai tawh dawn a. In inhmangaih hmelin in hlim dun hmel bawk si a, ka lawmpui tak zet cheu a ni. Nupa hlim tak in nih ngei theihna turin duhsakna ka hlan a che u. Interview la tunu chuan a ti leh a, lawmthu te chu kan sawi a chutih lai chuan hmeichhe rawn au thawm hi ka hria a, a lo au chhuahna lam chu ka hawi a mak ti lutukin ka melh mawl tawp. Ka sawi chu in hria em? An ni hi an innei thei lo Rosie chuan a rawn ti leh a, kan lam pan chuan a rawn kal nghal zat bawk. Eng thu awmze nei lo ngei sawi hi Jasper-a chuan a ti hrawk. Rosie chu nui hak a. A hmaa a thil tih te vang khan kan hma rawn in lan ngam tawh tur pawh hi ni lo sin. Mahse zah chu khawi lamah hawi sang vah chungin kan hma chuan a rawn ding a, a nui sawng bawk. Chuan thil pakhat a pum a puar luah a, a lan dan ringawt pawhin a rai tih chu hai thei ni lo. Nangni pahnih hi in innei thei lo, a chhan chu i fa ka pai mek a ni. Rosie chuan a rawn ti nih chu. Ka nghing dawt ni ber hian ka hria a, ka kaihza te chu a khur a, ka tlu mai dawn emaw ka tih lai chuan Bear chuan ka hnung lam atang chuan min rawn dawm vat a. Eng thil teh hrep ngei sawi, nang hian ka fai pai emaw? Bear aw chu a hlauhawm tak zet. Rosie chu a nui deuh sak. Ni e, i fa ngei nih hi. Tiin kei chu min rawn en a, min hmusit hmel hle bawk. Min lo va chhuahsan mai dawn em niang? Bear chuan midangte enkual pah chuan a ti a. Mahse engmah awmzia awm tawh lo. Kan interview kha live a pek chhuah a ni a, mipuite chuan an hmu vek tawh dawn tho a ni. Engmah sawi buai lovin an insaseng a. An chhuah zawh hnu chuan beer chuan dim zetin coach ah chuan min thut thlak tir a, ding mar leh vutin Rosie hmaah chuan a ding nghal run bawk. Chuan i thusawi hi ka awi ring tihna em ni? Tiin beer chu a nui chhuak hawk. I awi emaw awi lo emaw pawh ni se chu chu thu dik a ni. Zam map lovin Rosie chuan a ti leh a. Min bum tum hauh suang che, khatih hun lai khan nang hi vawi khat pawh ka khawih lo che. Chu chu kei mai ni lovin nang pawh hian i hre chiang hle bawk. Beer chuan a ti leh hrawk. Aw, party naah khan i rui lutuk a enge thleng tih pawh i hre hauh lo. Sawi fuh in ti lutukin Rosie chu a nui leh hak. Enge tih ber tur pawh ka hre lo. Chuan nang kha lo inthiar fihlim ang che. Ka fa hi fahra siam ka tum hauh lo. Nangmah ang khan. Min rawn kawk va pah chuan Rosie chuan a ti a. Dik tak chuan a fapai hi biar fa nih ka ring lo. A chhan chu ani hian eng thil mah tih hre nei lo tih ka hria a, midang fa biar fa a pu nih ka ring. Chuan hetiang vang mai mai hian biar nen kan inkar hi tih chhiat ka tum hauh lo bawk. Ka thutna atang chuan ding chhuakin Rosie hmaah tak chuan ka va ding a. A teuh lo mai, beer hi ka pasal tur a ni a, then ka tum hauh lo bawk, ka ti fak. Ka thusawi chuan a thawng a ni mahna, a meng buai nak a. Mahse rei lo, thinrim zet hian min melh a. Eng thil mawi sawi kha, tunah hian i pasal ni mai tur fa hi ka pai a, chuan nang hian neih luih ṭal i la tum tho maw? A ti vin that. Ka lo nui hak. Chu ka pasal tur fa a ni tih chiang meuh maw? Ka ti leh a, teh reng mai, a ni lo mipa hnaih ka nei lo, a ti a. Umm, chu pawh ni se then ka la tum chuang lo. Lungai suh, ka pasal fa ngei a lo nih hlauh chuan maw, tha takin ka lo enkawl sak ang che, ka ti a. Enga, nang hian ka fa hi i enkawl ang maw? A teuh lo mai. Nang ang hmeichhia hian ka fa hi i enkawl ka phal dawn hauh lo. Jasper-a hi then lamin piang che, ka fa lo piang tur pa nia keimah chauh hian ka nei ang, tiin a au tawn tawn. A nih leh ka fa min thah sak ve thung kha engtia tih ngei tum ve. Nang hian ka fa lo piang mai tur kha min thah sak a nih kha. Chuti chung chuan beer hi kalsan turin min la ti ngam a maw? Hre rawh, ka kalsan dawn hauh lo, chuan ka hrilh tlang law lawng che. Tuna i pum chhunga mi kha beer fa hi a nih ka ring hauh lo bawk. Nang ang hmeichhe ni khua lo zet hi chuan dawta midang puh bak thiam in nei lo tih ka hria, ka ti leh a. A thinrim lutuk chu a hmai zawng zawng a sen vek thei hial. Lo innei pawh ni ula inhlim chuang lovang. Jasper-a fa ka pai tih hi mi zawng zawngin an hre vek ang a. Nang kha mite kawh rawn i ni ang, a ti leh phiar phiar a, ka nui hak. Zah hi a hre thlawt lo. Chuti maw, ka ring chiah lo. I hriat loh thil pakhat ka hrilh ang che. Ka chunga i chet dan zawng zawng te kha mite hian an hre lo emaw i ti nia nge? Mahse an hre lutuk a nia. Tunah hian biar nen lo innei teh reng pawh ni la min dem hauh lovang, i chan tawk i hmuah an ngai zawk ang, ka ti a. A tum angin thil a thleng bawk si lo chu a thinrim hmel hle a, a hmai zawng zawng a sen vek. A mit lah chu a hnawih dum bawk nen, a mittui a tling vek bawk nen hmuh a hrehawm lam mah a ni. Awle, tikhan chapter 16 kan lo zo leh ta a, min lo ngaihthlak saktu zawng zawng chungah ka lawm em em a, ah hma kan sawn em em a, nitin subscriber kan pung hnem bawk a, tichuanin ngaithlatu pawh kan pung zel a, umm Tlem te sawi ka duh chu fakna kha min lo skip sak lo va, min lo en sak khanin ah tlemin ka thawh ha man kha ka lo hmu ve deuh thin a, youtube atanga ka hlawh hi chhe em em a eh in tan ka rawn bei ve chang chang a, chutih rual chuanin like leh comment te min lo tih uar sak a. Eh fakna te kha in hman chang changin skip mai lovin min lo en liam sak ve hram hram turin ka rawn sawm leh bawk cheu a ni e.